Engti kum ah nge pian min hrilh teh le? 2000 Ani chu engti nge official an tihna chhan che? Ani a chhim lamah hian khawi lampang ah hian nge kal thui ber? August ah hi Mizo thla chhiar dan ah engtin nge an tih le? Hei poetry hi eng lampang hi nge i ngaihsan lampang? Ani leh hei film chan engtik atang nge film i chan hmasa ber min hrilh thei em? Ani leh silchar hi thleng tawh reng reng em tih kha? Mizo zaithiam ah te min duh ber. Ani a nangmah hi i zai ve tawh hrim hrim thin em? Hei i palian viau in ka hre fit engzah nge nih min hrilh thei em? Football lampang te hi tuina zawng a ni lo maw? Messi nge Ronaldo? Volleyball players i nei em tih kha an hre chak riau mai. Kalai kha zawhna rawn awm thin a min chhan theih chuan in. Eng ber nge ka chhan dawn cheu? Kan zawhna kha chhang rawh eng kan zawhna lo nge i chhan aw. A vai khan. A sawi duh loh pawn a pawi chuan lo a party ah hian eng party ah nge i awm? A ni le tuna hei Mizoram kawng chhia chungchangah hian eng nge ngaihdan ni ve hrim hrim? Kawng chhia maw? Lehkhabu chhiar hi tuina ve zawng a ni hrim hrim em? Tih te kha ka rawn hre ve chak a. Kei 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 Paw kum engzat in nge bial ni leh le? Ka ka chu chhan a nuam lo mai thei thu thu ni se la. I sutah kum Ai le mipa tan hian pangpar hi eizawn nan hian hman hi a mawi lo i ti em? A ni le hmeichhe duh zawng nge?